Durasan thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Hei tun tumah hian Pu Rozama Chawngthu kan kawm dawn a ni a, ani hi tun hnai lawkah khan Sahitya Academy kan tih National Academy of Letters ina chawimawina ropui tak mai Bhasha Samman Award an tih kha a dawng a, chutiang chuan tawng lama Sulsutu leh Mizo tawng ti hmasawntu pawimawh tak a nih avangin he chawimawina hi hlan a ni a. Tin, amah hi zirlai tam tak chuan kan hriain ka ring a, Synod Higher Secondary School-ah hian kum 38 chhung vel zet lo thawk tawh a ni a. Chutiang mi mite hriat lar tak mai a chu a ni a, vawiinah kawmna hun remchang tak mai kan han nei dawn a, a lawmawm hle a ni. A hmasain ka pu chibai le. Aw chibai le. Nia tuna kan sawi tak ang khan nia Bhasha Samman Award an ti a kha Sahitya Academy khan an pe cheu a ni a. Tichuan he award dawng tura an han hrilh che khan he award i dawng dawn a ni tih i hriat khan enge i rilru a lo awm hmasa ber, eng angin nge i lo dawn sawn tih kha hriat a chak awm hle mai. Umm ka lawm khawp mai a, amaherawhchu ka lawm rualin insitna a awm a, a chhan chu Thu leh hla lama mi thiam pui pui kut chhuak pawh nei tha tak tak tam tak an awm lai a, kei tehlulin a kan dawng tur kha ka inthlahrung a, insitna ka nei a, chumi rual chuan theihtawp keimah theihtawk te te a Mizo tawng buaipuia ka lo tih ve tawhna te ka ngaihtuah chuan ka lawm em em a ni. A nih chu. A nih kha kha tute nge rawn hrilh che? Engtin nge a hma khan hriat lawk deuh te i nei em? Hriat lawkna em em ka nei lo va, i Sahitya Academy a member Doctor Zoram Dinthara an inkhawmpuiah khan a zu tel a, i an inkhawm pawh an la ban hma hma khan President ina dawng tura puan chiah khan min rawn phone nghal a, e hei Basa saman i dawn tur thu an puang chiah inkhawm pawh kan la bang lo a rawn ti a, ka lawm khawm e Pu Lalrawna nen in dawng dawn e min rawn ti a, aw a lawmawm duh khawp mai. A nih tak chu. Tichuan ni e tuna i sawi ang khan Pu R Lalrawna nen khan a join a inkawpin in dawng kha a ni a. Tichuan khami in han dawn khan nia kan hriat angin Rabindra Bhavan New Delhi ah khan in zuk dawng kha a ni a. Engtin nge khulai vela an lo buaipui dan cheu leh in dawn lai boruak vel te kha lai kha min han hrilh thei em? Aw, thlen in tur min ruat sakah kan thleng lo ve ve a Pu Rawna nen khan. Kei Mizoram House Vasant Vihar ah Mizoram House ah ka thleng a, ani kha chu private khualbuk pakhat ah a thleng a. Chuvang chuan hmun danga kan thlen avang khan min rawn lam lem lo va, nangmahniin rawn intum mai rawh u min ti a, car te kan hire, taxi te kan hire a, tikhan kan kal mai a. Tichuan dar nga tan tur kha eng eng emaw tihfel ngai te awm takin rehearsal te a hmain awm si lo va, dar li ah lo thleng thei ula a tha e an ti a, dar li rik dawn tep ah keini kan thleng a, tichuan I travelling expense, expenditure reimbursement chungchang te eng emaw kan ti fel a. Tichuan National Award dawngtute dang ang lovin tawiawmtu kha nei an phal teuh mai a. Ka chhungte tam deuh hlek rawn hruai in phal em ka ti a, phal e, i duh zat zat rawn hruai rawn ti mai a. Tichuan keipawn mi panga paruk lai Ka chhungte min tawiawm tur ka hruai a, Pu Rawna erawh chuan a tute pahnih a rawn hruai a. Tichuan midang award dawng tur dangte pawh khan an chhungte an rawn hruai ve nual hlawm a. Tichuan i hall auditorium kha a lian lem lo va, Mara chu kan thu khat ve hmar a. Hetah stage ah award dawng tur zawng kha min thut tlar tir a, kan thutna tur pawh an lo ruat sa vek a. Tichuan. Sahitya Academy President leh khami nia Chairman tur in min thutpui a tih loh chu midang paruk pasarih dawngtu tur kan nih laiin mi pakhat Madhya Pradesh a mi a hming kan sawi mai thei lova ih ani kha a upa tawh em mai a kum sawm kaw chuang a ni tawh a. a lo kal thei lo va, chuvang chuan mi paruk chauhin kan dawng a, tlai dar nga a tan tur kha dar nga leh minute sawm velah kan tan a, tichuan hlim takin e vai solo te pawh an awm ve, nula nula solo pawh awm ve a, a rawn solo ar ar a, a thu kan hre thiam ve lem lo va, eng lampang hawi nge tih pawh kan hre ve vak lo va, tin kan tlem bawk a. A dawngtu zawng zawng kha thu min sawi tir vek bawk a, thusawina hun min nga minute ruk vel min pe vek bawk. A ni tak chu a ni tak chu hei a hma a kan inchhawp hi chuta a dawn chu a ni ta a. Tichuan nia Mizo zingah hian he Bhasha Samman Award a hi kum sangkhajakua sumkua pasarih khan Pu James Dokhuma khan a dawng tawh a, tin 2013 ah khan Pu B Lalthanglianan a dawng tawh bawk a. Tichuan nangni pahnih hi a chhunzawmtu chu i ni leh ta mai a. Tichuan, hei helaia kan chhawp bakah hian eng nge ni kha award khan ken tel dang te nei em, a tangka fai lam te ken a nei em tih te kha han hriat a va chak awm ve. Aw, tangka fai hi cheng nuai khat a keng tel a, ama rawh chu Pu Rawna nen khan join in min dawn tir a, a chhan chu Mizoram in quota pakhat chauh kan nei si a, min recommend tu ten mi pahnih candidate kan nei an ti a, khulam hotu te khan a chuti chu A tha zawk thlang chhuak hram kher lovin zawnin an pahnihin dawng mai rawh se an tih avangin tangka fai chu kan insem ta a ni, zat leh zatin. A ni tak chu. A nih chuan he award te hi eng chungchanga thawhhlawk te nge an pek deuh bik? Chutah chuanin eng nge a criteria a tehfung deuh ni awm anga inhriat? Aw mahni tawng award dawngtu dangte pawh khan an ram an mahni tawng kha an ni vek a, keini erawh chu Mizo kan nih avangin Mizo tawng humhalh leh tih hmasawn kawnga thawk tha a min ngaih ve deuh vanga min pe ni berin kan hria. A ni tak chu. Nia, Mizo tawng chungchangah chuan i hming sawi rik khian Mizo tawng Hman dik chungchang hi a lo lang nghal ti ta ila, kan sawi sual lovin ka ring a. Mizo pa zingah chuan a vei ber pawl leh he lam kawnga mi thahnem ngai ber mai pawl kha i ni a. He lawmman, he chawimawina ropui tak dawng awm ni pawhin mipui pawh hian an ngai hle chein ka hria a. Chutiang dawng tlakah chuan an ngai che. Chutah chuan han zawh chak deuh mai che hi ka nei a. Khulaia New Delhi-a lawmman i zuk dawn pawh khan i sawi tel niin ka hria a. Pathian hnenah hian kum sawm kaw dam thlen hi ka dil a, tichuanin amaherawh chu hemi ka dil chhan hi keima tan leh nupui fanaute vang ni lovin Mizo tawng hmakhua vang hi a ni tih hian i sawi niin an sawi a, chu chu in nute pawh hian a engemaw zawng tak hian a haw deuh lek lek a tih fiamthu te pawh hi a awm thin a, kha kha i lo sawi tak tak em? Chu chu i dam rei duh chhan hi A ni reng em tih lai kha kan hre chak a ni. Aw, sawi tak tak e, hei Mizoramah chuan MAL a ka thiante, Mizo Writers a ka thiante ho bulah chuan inkhawm eng eng emaw vawi thum vawi li ka sawi tawh a. Mizoram a ka thiante, ka thawhpui te hi chuan an hre deuh vek tawh a. Marawh chu Delhi ah ka sawi lohna bik tur ka hre lo ka tia. Pathian hnenah hian Lalpa kum sawmkaw thleng tal min dam tir rawh, a ai rei chu i thu ni se ka ti a, ka nupui hian enge chuti taka dam rei chak chhan min ti a, aa ka thih hma chuan ka thih hnuah hian thangthar ho hian Mizo tawng hian duh duh hian an rawn sawi sang an rawn ti ching pen zo ang tih ka hlau a, a veng tura ka dam a ngai a ni ka ti a, kan nu chuan Chu i dam rei duh chhan chu i nupui fanaute vang pawh kan ni mang na nge tia ni lo, tawng vang a ni ka ti a. Chuta kan sawi kai lawk duh chu i kan politician senior Mual Lian ta Pu Ar Vanlawma khan Mizoram politic kal sual tur hi ka venga kawisa pirin ka kuai tang tang a ni a ti en tia. Khang deuh khan kei pawh ka theih tawpin Mizo tawng chingpen tur kal sual tur hi vengin Ka bei ve tang tang a ka in ngai a ni. A ropui hle mai chutiang taka dam rei duh chhan atana tawng in hmang pawh chu chawimawina pek tlak chawimawina hu tak chu i ni hrim hrim maiin kan hria a. Chawimawina hi nia dawn har tak mai a nia, National Award phei chu dawn har a ni a, hei in dawng ta a. Tin, tun hma khanin chawimawina dang pawh kha i dawngin ka hria a, chung chu min han hrilh thei em? Aw, National Award to Teacher 2001. Kha kum 2002 khan ka dawng a. Chutih laia President thar APJ Abdul Kalam a kut atang khan ka dawng a, ka lawm khawp mai. A nih chu a ropui hle mai a chutiang han dawng thei a chu. Tichuan nia tawng lam chungchang te lawmman chawimawina dawn chungchang te pawh zawh tur tam tak a awm a. Amaherawh chu kan zawh chak daih mai che chu mi in tawng chungchanga an hriat lar em em lai che hian rimawi lamah pawh hian sulhnu i lo nei viau niin ka hria a. Tin, eng nge ni, Mizo zaipawl zinga kan hriat lar em em mai, Bessie Choir ah khan conductor te pawhin niin ka hria a, tin, a music lam ah te pawh khanin dictionary hial te pawh kha i siamin ka hria, khalai i music zin kawng leh khalai vel bawr i lo tui dan bawr a kha hriat a va chak awm ve. Aw. Ka tui tanna tak chu primary sikul kan kal lai, pawl thum kan nih lai tang daih tawh hian kan zirtirtu Samlukhai mi Pu Pa Pu Pa Hnuna hian solfa thiam em em mai min zirtir thin a sikulah hian. Khat atang khan tonic solfa hi ka tui ve tan a, tichuan mahni pa te mahni se ka pa hi solfa thiam bawk a nia, ka pa hian min zirtir zui nasa bawk a. Tichuan theihtawpin ka tuina nih avangin kum 22 lek ka nih lai atangin Kohhran Zaipawl conductor ka ni nghal a. Tichuan Aizawla ka lo luh tawh hnuah pawh Mission Vengthlang ka awm hnu hian KTP branch ang leh bial ang te pawhin music zirna, solfa zirna te kan buatsaih thin a. Chutah chuan a zirtirtu ah te min han hmang ve a. Khanga ka tih loh loh atang khan I music dictionary siam duhna ka nei ta tlat mai a, hei hi mi he music dictionary hi kum 1990 khan kan chhuah ta a, hei hi lehkhabu Kha lam ah chuan a chhuak hmasa pawl te pawh ni lo music lam ah chuan. Mizo tawnga music dictionary ah chuan a hmasa ber a nih ka ring. Hemi hnu hian Professor Darchhawna khan a rawn siam ve leh a. An ni hma khan ka lo chhuah hman tawh vangin music dictionary sap tawng hi chu tam mai a, amah chu Mizo tawng hi chuan hei aia hma chu kan hre lem lo. A ni tak chu chu pawh chu a ropui hle mai. Tin, Besi Zaipawl kha Kerala in Mizoram Auxiliary kha zin turin an rawn sawm a, Zaipawl rawn zin teh un tia. Khatih lai khan Zaipawl a la awm si lo va, Zaipawl a la nei si lo va, Besi kan tih mai. Bible Society thalai pawl a ni ber ang chu. Kha khan a zaipawl i din mai ang u an ti a. February ninga 1991 khan zaipawl chu kan din ta a. Committee member ah ka awm ve lai a nia chu tih lai chuan a committee member mai pawh ka ni lo, joint secretary ka nih lai niin ka hria. Conductor tur kan han zawng a, kan indap kan indap a. Purin zawna puhthluk kan tum a, kan puhthlu lek lek tawh a ni phah thiam nasa mai si a. A, Pu Zama ni rawh se tia min puhthlu ta ringawt mai a. Tikhan Besi Zaipawl conductor hmasa ber chu ka ni ve ta a. A dintu leh conductor hmasa ber i ni tih te pawn sawi ta ila dik tur mai a ni. Aw, a dik ve thei mai bawk. Aw, tichuan India ram kha kan zuk fang ta a, kum tawp lamah 11 ah Khawpui 14 kan tlawh a, khawpui 14 ah kan zai ti mai ang. Tichuan a state zawng chuan state 11 kan tlawh thung. India ram chhim lam leh hmar lam pawh kan tlawh kual viau mai. Aw, ani chuan chu solfa lam pawh chu i thiam hle mai a, nangmah in zir chawp deuh a chutia thiam chho chu i ni deuh ber. Ni deuh ber mai. Ani chuan, Nia, ani lengkhawm zai hemi hla han hruai khuang han ben tih vel hi i ti thin tho vem? Ti thin tho ve. Ka ti thin tho va, tlangval lai atangin ka ti thin a. I lenkhawm zai pawh ni sela solfa kha tul tho mai a, a ki han lak dik dan turah te khan Solfa thiam kha ngai tho tho mai a, khami solfa lam atang vek khan engkim hi ka ti thin. A nih chu. Tichuan nia zai leh lam lam pawh i tui a, zai lam phei chu i tui hle mai tih kha a hriat a. Hla siam leh hla lehlin kan tih hi eng emaw zat i nei niin ka hria. A zat vel emaw eng ang te ngei kut chhuak tih te kha a tlangpui han hriat theih awm e. Aw, hla te pawh ka phuah ve deuh mai a. Amaherawh chu sak lai erawh chu tam lo a, zaipawl sak chi hi min an sak ve deuh chhun chu ni a. Tichuan. He lehkhabu ka hla phuah leh lehlin te tih hi nikum mai khan kan ti chhuak ve a. Hetah hian ka hla phuah a changkhat hla lek te nen a chhiar vek chuan hla phuah 45 a awm a. Hla lehlin hi 30 vel ka nei bawk a. Ka hla lehlin zingah hian sap hla, gospel hla, Pathian hla, hi tam tak a awm a, a tam tak chu English poetry lar deuh, The Church of the Light Brigade tih te, The Miller of the Dee tih te, She Dwelt Among the Untrodden Ways tih te, Hla lar, hla mawi ho, hla tha ho. English poem lar deuh deuh ho kha Mizo tawngin tah hian ka dah bawk a ni. A nih tak chu. Kha lam kawng zawngah pawh khan hnu hma i lo nei hle mai, kut chhuak tha tak tak mai i lo nei a. I nangmah hi eng nge ni? Thil chi hrang hrangah hianin zawh tlak leh chhuan awmna tam tak i nei a, thil pakhat kan zawh leh chak te chu Mizo zingah chuan cricket infiamna tuipui hmasa ber pawl zinga mi ni hian ka hria che a, tin chu mai chu ni lova cricket zir tan bu tih te pawh kha i ziakin ka hria, eng ang taka lo tui tan ngei nia. A tunah hian i la tuipui zel em tih te kha hriat a chak awm. Tin, a tuipui na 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 chuan i khel ve thin em tih pawh kha hriat a chak awm hle mai. A khel hi chu ka khel ngai lo khawp mai a. Kum 1981 khan i Mizoram sawrkharin sport training tur a tir a, sikul zirtirtu hrang hrang Mizoram atangin mi pali min tir thla a, mahni duhzawng discipline kha thlan tur a nia. Khatah khan i badminton ka chak ber a, ka khelh thin avangin badminton kha awm tlat lo mai ni thlan tur kha a awm loh rau rau chuan Cricket ka thlang mai nge, kan la khelh ngai loh, kei pawn ka khelh ngai loh ka thiam loh hi. Mizoram in kan la tuipui lova kan la hre lova, khelh chu sawi loh, a khel en dan pawh kan la thiam lova, chuvang chuan kan mamawh in ka hria. Ka tia 81 khan Gwalior ah N enge NIS hnuaiah khan Patiala hnuai ami tho kha a ni a. Gwalior ah kan zuk training a, thla hnih chhung kan zuk training a. Tichuan Sport Director Pu Zoliana Rawite khan Mizo zingah chuan cricket training hmasa ber i ni e min ti a. A ni maw? A hmain midang an awm leh awm loh kei chuan ka hre lem lo va. Amah chu Pu Zoliana chuan cricket training hmasa ber i ni, Mizo zinga cricket certificate nei hmasa ber i ni e chu min ti ve a. Tichuan I Mizo mipui in cricket en kan tui hma khan ka chhungte ka hrilh ve vangin keini chhungkua chuan TV ah hian cricket hi kan lo tuipui na rei tawh khawp mai. I hrilhfiah pah nghal zel. Ka hrilhfiah pah nghal zel a. Tin sikul ah sikul ah sikul naupang ho a khelh dan te a en dan te ka zirtir zel bawk a. Tichuan A bu siam a ngai nih hi ka ti a, cricket zir tan bu hei hi engtik kum nge ka chhuah kha aw, 1994 khan he cricket zir tan bu hi kan ti chhuak ta bawk a. Cricket chungchang bu ah pawh hmasa ber a ni leh lo maw le? Mizo tawng chuan a ni maithei aw. A nih chu. Chung vel chu cricket a khel erawh chu ka khel ngai lem lo va. A nih leh tun hnu hian i la en fo em, i la tuipui em? Tuipui tho ve ka la en fo va. Amaherawh chu India in a khelh hian ka en chak leh zual a, India in a khelh loh hi chuan ka en tam lem lo. Nia, cricket hi chu hun hi a duh rei deuh bawk a tiraw? Ni e. A ropui hle mai kha lam kawng zawngah pawh khan kha a sul sutu hmahruaitu i lo ni a. Tunah chuan Mizote zingah pawh helama eng nge ni hming chher tak tak te pawh an lo awm chho ta zel a, lawmawm hle mai a. Tin kan zawh leh chak che chu hei Synod Higher Secondary School eng nge ni website ah i profile kha la awm reng mai a principal ho list ah khan. Khatah khanin i designation an sawi ah khan MA M.Ed PG Diploma in Journalism tih kha ania. Journalism lam pawh hi lo zir daih mai a, chu chu khawi khawi atangin nge i zir chu chu eng emaw a hman tangkaina emaw a practice na i nei em tih lai kha Ka hriat a chak awm leh khawp mai a. Synod High School a zirtirtu ka nih lai khan hete zirtirtu nih ringawn mai hi ram ropui hi kan thleng ang em aw tih te ka ngaihtuah mai mai a. Bang ila chanchinbu te hi ti ve ta ila ka hlawkpui zawk ang em aw tih te ka ngaihtuah mai mai a. Chuvang chuan khang te kha ka duh hun a awm palh tak hlavin tih thu ah kum 1988 khan I ngawrh a hming kha kan hre mai ta lo va, Delhi Academy pakhat Delhi a correspondence course a zir ka nia, a hmunah ka zir lo va. Amaherawh chu correspondence a exam tur kan nia vang khan zawhna hian siam thiam khawp a, a bu entawn a chhan mai mai theih loh hian zawhna an rawn siam tlat zel a, chhiar ve fe a, mahni a chhan ngai chi kha Zawhna an siam thiam ka ti lutuk a, a bu en a han entawn a han copy mai te chu ni se i a har lo tur a nia. Marawh chu zawh correspondence a exam tur nih khan hre ran a, chhiar ve fe phawt a hriat ngai ang chi khan zawhna an siam thin a. Chu chu 1988 khan post graduate diploma journalism chu a hming chuan ka zo ve te. A ni tak chu. Chu chu khawiah emaw hman tangkaina emaw han practice puina i nei em? Ka hman tangkaina ber chu Synod Higher Secondary School a kan thawh lai khan kan sikul chanchinbu The Planter kan ti chhuak a, chu pawh chu a founder editor ka nia. Chutah chuan editor kha ka ni reng a, chu chu chanchinbu ka chhuah chu ni mai a, amaherawh chu KTP lamah Bial KTP chanchinbu te Branch KTP chanchinbu te pawh a enkawltu ah editor ah te joint editor ah te pawh Ka tang chho ve nual a, chung bak chu hman tangkaina ka nei vak lo. A tangkai viau alawm chu le tiraw. Ropui hle mai chu thil chi hrang hrangah khan hnu hma sul hnu tha tak tak mai i lo nei a. Tichuan, nia, i hming han sawi rik hi chuan nichina kan sawi ang khan Mizo tawng tih leh Synod Higher Secondary School tih hi lo lang deuh tlat zel mai a. Synod Higher Secondary School ah hian i pension dawnah phei kha chuan Principal niin i pension niin ka hria a. Kum engzat nge i thawh a, Principal kha engtia rei nge i chelh leh khami hna kha? Synod Higher Secondary School ah hian kum 36 ka thawk a, a Principal hna erawh chu kum riat ka thawh tawp lam kum riat kha Principal hna chu ka thawk a. Class 2 hawn hma zawng kha chuan High School ah khan English ka zirtir ngar ngar a. English ka zirtir thin avangin a bu pawh ka siam nghe nghe a. Tichuan helaiah hian I hei English zirna hei hi he lehkhabu hi min an lo duh ve phian a, vawi sawm lai kan chhu tawh a, copy sang thum zelin kan chhu a, tam hle mai a, kan chhu hnem ve tawh khawp mai a, tunah hian chhut sawmna kan hralh mek a, hei hi ka lehkhabu ah chuan hralh tla ber. a ni a. English grammar lam ka zirtir avangin kha lam hawi lehkhabu kha ka chhuah ta a. Tin, class 2 hawn an nih takah khan a class 2 zirtirtu lamah khan min sawn a, kan dil a min sawn a. Class 2 lamah kha chuan kan subject tur kha Science a nih avang khan ka MA na hi Political Science a nia. Class 2 hawn tir khan Arts kan neih si loh avangin Mizo zirtirtu kha kan qualified na awm chhun a nia. Tichuan Mizo lecturer khan min dah ve ta a. Tichuan Mizo tawng kha ka zirtir ta ngar ngar a, Principal ka nih hma zawng kha Mizo tawng ka zirtir a. Ka tui bawk a, nuam ka ti bawk a. Sawi ta mai mai ila, Principal ka nih lai ai khan Zirtirtu ka nih lai khan ka hlim zawk daih. A ni chu. A chulai chuan han zawh belh chak deuh mai che ka nei a. I khata i zirtir te, i zirlai te kha lehlam takah chuan hmun danga an han kal tak hnu, an han pass chhuah a, college te an han zawm hnu khanin Rozama hrual ka nih hi inti deuh ngat. Mizo tawng leh a sap tawngah pawh eng nge ni, mahni inring tawk tak, a chapo pui chu dik chiah lo anga mahni inring tawk tak maia sawi deuh thin a khan awm a. Engtin nge maw naupang hi i hrual bik a, khatiang anga thiam tur leh tuipui tur leh nangmah pawh ngaisang tur hial mai khanin i chher thiam hian an sawi a, chutiang chu i zirlai chhuak tawh te insawi dan leh an comment dan che a ni a, tin engkim hi Mizo tawng leh Sap tawng chungchangah chuan hre turah te khan an ngai bawk tih chein ka hria, khatiangah khan engtin nge i zirtir thin dan? Nia, zirlai na nana chuan mahni zirtirtute hi chu Engkim thiam tura min han ngaihna a awm a, amaherawh chu a tak takah erawh chuan a teuh lo a, thiam kan nei tlem, ka nei tlem em em a, kei phei chu Mizo tawng ka zirtir hian ka sawi thin chu, kan naute hnena ka sawi thin chu, hei Mizo tawng kal sual tur hi ven a ngai a, kei chu ka upa tawh a, nangni aiin ka thi hma zawk dawn a, nangni in dam rei zawk dawn a, nangni hian ka aiin rawn awh tur a ni, tuna ka vei ang hi vei in vei ve tur a ni, Mizo tawng dik hi kalpui reng tur. Kan ven reng loh chuan a suak bak a suak tawlh tawlh anga a da zat vek mai ang tih hian ka fuih thin a. Tin kan naute hi nia college an han kal hnu pawh hian kei tehlul min rin chhan hian an inti confi ve riau thin a, vawikhat kan nau in a min hrilh chu Aizawl College ah Mizo tawngah kan inhnial a, keini tanna kha Synod chhuak kha chu kan tanna kha in ang pat mai a, midang khan min hnial min hnial mai a, kan hnial hneh dawn lo va, mahse tawpah chuan Roza Matikali in a dik thei lo in sawi dan hi chu kan ti a, te an ti a. Roza Matikali chu tha hle mai a. Ka ti khawp khan a kei tehlul kha mi an lo ring ve a, ka zirtirna ang kha chu. Lu ka ziak ang em chuan pawm lo mahse dikah khan an lo ngai ve a, ka lawm khawp mai. A ni tak chu a, chutiang taka zirlai tena an rin tlak a thiam leh chhui peih kha nia, eng nge ni National Teacher Award pawh dawng tlak chu i lo ni khawp mai tih kha ka lai atang pawh khan a langin ka hria. Tlakna chu awm bik lo. Aw, a nih chuan nia Mizo tawng i tuipui zia te, i vei zia te tin siam tha tur leh a kal sual tur vengtu i nih zia hi Nangmah pawn i sawi a, tin mi pawn an hria in ka hria a. Inchhungkhurah pawh hian i sawi zingin ka ring a, i nupui fanau te pawh hian an zawm viau che nge? Helaiah hian inchhungkhurah hian tawng pawh hi in hmang uluk lo maw? A theih tawp chuan kan hmang uluk a, ka chhungte pawh ka zirtir a, ka nupui pawh hi i Kawl kulh chhuak a ni tlem a, khawchhak lam hrat chhuak a nia. A tawng hi ka correct nasa em em a, in in awm min tia. Mahse tunah chuan ka sawi zin tawh avangin ka nupui pawh Mizo tawng a thiam tawh khawp mai a. Ka fate pawh hi ka zirtir a, amaherawh chu kum sarih an tlin hma hi chuan an duh duhin ka tawng tawng ka phal sak a. Kum sarih an tlin velah hi chuan Mizo tawng dik ka zirtir thin a. Chuti chung chuan control theih loh chin, thunun theih loh chin ka nei a. Entir nan chaw kan han ei a, kan chhung zingah keimah chauhin dailuah ka hmeh tawh. Ka chhungte chuan dal hlir an hmeh. Dailuah hi ka la hmeh ngar ngar a kei hi chuan. Tin, ka leng haw ka fapa te pawh kan tir hian mama hei ka inthlak dawn ka vawthlep min han lak teh te ka tia slipper tih aia vawthlep tih te ka la hmang lui hram hram a blanket tih aia pawnpui te tih te ka hmang ngar ngar a kan sawi lan tel leh duh zauh pakhat chu ka fanu te ber kum sarih vel a nih lai hian bal kan ka ngah ka fanu chuan bal kan ka ei ve duh a tia ngawi rawh bawihte bal kan an ti ngai lo bakan tih tur ka ti a, a ngawi vung vung a, dal pawh kan kang a, dakan kan ti chuang hleinem a rawn ti khauh mai a, dal chu Mizo tawng a nih loh vang a ni ka ti a, vai tawng a nia, Mizo tawng chu ni se dakan kan ti ve tho ang ka ti a, khatiang khan ka chhungte pawh ka theih tawp chuan ka zirtir. A ni tak chu. Nia chhungkaw chungchang kha kan han sawi ta rauh rauh va, khawi khaw chhuak ngei nia tichuan fa Engzat ngei nia enge tunah an dinhmun tih te kha hriat a va chak awm ve. Kei hi Mualkhang khawchhuak ka nia tuna gas bottling plant tihna hmunpui Sairang piah Mualkhang khu ka pianna khu a ni a. Mar chu rambuai sawikhawm atang khan Lungdaiah min sawikhawm a. Lungdai chu kan khua kan tih tak ber tun thleng hian a ni ta a. Marawh chu Sangkhat Zakua 75 vel atang khan kei chu Aizawlah ka lo lut a, Aizawlah ka awm ta reng a, ka pa hi Presbyterian Kohhran upa Khuanglawma a nia, lo nei mi mai a ni a, ka nu Thangkimi a ni thung a. Tichuan, ka nupui nen hian Sangha Chakua 85 ah kan innei a, fa pali kan nei a, hmeichhia hlir pathum an han zawn phawt a, tichuan a naupang ber a palina ah mipa kan nei a, Tichuan kan fanu upa ber Lalmawipuii chu tunah hian IASE ah hian Assistant Professor in a awm ve a, hmanni lawk khan PhD degree an rawn pe ve a, Doctor Lalmawipuii ni ve tawh ang chu tunah chuan. Chumi nau leh chu Nutei kan ti mai Lalrinsiami hmeichhia tho LLB te kha zova Dan te khan practice ve tlauh tlauh hnuah eng emaw chen PC Girl zirtirtu a tang ta daih a. Tunah chuan PC Girl zirtirtu in a awm a, pasal a nei tawh a, fa pakhat a nei tawh nghe nghe a. Chumi nau leh chu Maruati kan ti Lalremruati, ani chu lehkha zir sang vak lo a, ih designing lamah a kal a. Designing ah khan ih Calcutta te zuk zir chhuak a, dawr te an siam ve a. Amaherawh chu pasal a neih tak avangin dawr a chhunzawm thei lo a, chhang chhe khawp mai tawhna fa pahnih a nei a. Tichuan kan te ber mipa awmchhun Samuel-a chu a la tlangval a, tunah hian Synod Higher Secondary School ka thawhna sikulah Mathematics zirtirtuin a thawk ve mek. A nih chu, i hnung a rawn zui a nih ber mai ni maw? A nih tak chu nia, a zawh tur hian la tam khawp mai a, amaherawh chu kan hun hi hun bituk nei kha a nih miau avangin Eng enge ni zawh tur tam tak karah kan duh tawk naw dawn hnai mai anga kan zawh chak che chu kha lehkhabu eng emaw zat kha kan han inchhawp a, lehkhabu hi eng zat chiah nge i zia a, eng zat nge lehlin te i nei em tih lai te kha han hriat leh chak ang em? Keima irhawm chhuak a ka zia hi chu 18 chu ka ti ve a, chu bakah chuan thawnthu bu lehkhabu pathum ka letling bawk a, chhuah tawh ho. Tin, play, drama hi Sawm vel ka ziak a. Amaherawh chu hemi ennawm mak tharah hian hei hi drama bu a nia. Tah hian ka drama pariat ka dah a, pahnih dang erawh chu ka dah tel ta lo va. Ih a ziak ka hmuh zawh tak loh vang a nia. Chu chu ka lehkhabu chu ni hlawm a. Tin kan sawi lan leh tel duh lawk chu hei hi kum tin calendar a nia, hei hi Mizo tawng Hei sap tawng. Hetah hian AD pakhat atanga 2000 zanga thleng calendar ka dah vek a, a te ren rawn hle na a, ka dah kim vek a. A nih chu hlu hle mai kha kha ka hmu tawh thin tu hma pawh khan. Ka lehkhabu ziah zawng zawngah hian a te ber a he lehkhabu hi. Mahse hemi ziak tur hian thluak. ka hmang nasa ber. A nih tak chu, nih tak chu. A lehkhabu dang pawh kha zawh zui zel che chak awm a, background a thawnthu kha neih deuh vek ka ring a, ngaihnawm tak tak. Amaherawh chu kan hunin min daih si lo. Tunah hian khani chinah kan zawt tawh a, kum sawmkua tal dam kha i duh a, kum engzat nge i nih tak? Kum 72 ka ni ve tawh. E, khai kum 90 chu dam thleng ngei la kan duh hle mai a, Mizo tawng hma khua tan. Mahse chu mi thleng dam chuan zawh leh a tawp ber a han zawh hram duh che ka nei a. Dairy hi i la ziak ngat ngat niin ka hria a, chu chu i la kawl bawk niin ka hria a, dik em? Aw, Eng dik angin e. nge i ziah? Eng tik kum atangin nge i ziah tan? Sangha zakua 67 January ni khat atang khan ka ziak tan a, tun thleng hian nizan thleng khan ka la ziak a. Aw. Hei, kumin ka ziah tluan leh chuan kum 58 ka ziak dawn tihna a ni ta a. Chumi copy zawng zawng chu ka thingremah sawn ka la kawl vek bawk. A tam tawh awm hle mai a. Aw, thingremah dairy thingrem bik ka nei a, tah chuan ka vawm lut zel a. Chu chu chhungte tan pawh ro a tling dawn a ni. Chu a ni leh chutai ziakah chuan nangma chanchin chauh nge khaw awm dan leh eng emaw thil thleng eng emaw ziah te ni? Aw, ziak tel e, ziak tel a, hei mithi te, kan venga mithi te leh Mizorama milar deuh thi te, India ram leh khawvela mi lar deuh thi te pawh an thih ni dar ka ti lang hram hram zel ka hriat theih chin chu. Chuti nih chuan sap ho in a diaries an tih tak tak an diary hmang atanga thil chhui let theih khawp ang chi mihring kha i ni ve reng reng a nih chu. Engpawh ni sela a ropui a dang lam hle mai a chu chu mi taima hna a nia diary ziak te pawh hi chutiang a i lo chhinchhiah chu nakin zel atan pawh la hluin ka ring a la tangkaiin ka ring. Kum 60 ka zia tlin theih phei chuan lawm ka chak khawp ang. La lawm ngei chi nih chu tiraw. Kha kha nia kan kham lo hle mai a, kawm tur leh zawh tur a la tam a, amaherawh chu kan hun tiam a lo pel dawn ta si a. Engpawh ni sela thlirtute pawhin inhlawk phui ngei kan beisei a, inzavai chungah thlirtute chungah pawh lawmthu kan sawi e.